he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni pani August thalai hol ania zanlam boruak po alanuam hlea Jacksonville Florida cheng April le Justin Barbara te po anin nei champa phak voi thumna lomin Italian restaurant pakhata zanria nei chuak vea April hian oncology department a radiologist ni turin a training meka azo ve chep toa Justin po thingmanga sumdong thin company lian tak pakhat nuaya financial analyst na athok ve mek bok ani April hi anuin kan sarwangin alo boral santoa chuwang chuan anuang thowa har satna tokte atran pui theina ni ti hriain oncology department a radiology technician ni hi atum nget bur mai ani in nei champa phak loman ni boka zanrian nei zo nu chuan beach kama zukche moran tikvel turin an chukthla teikwal vel mai pain an ti tia an hlim dun hle amai ro chu tia tu dangai lova an len dun lai chuan tu ti hriat lo hian hnunglama tangin silai na lo tin wang maya chu zan hlimom tak chu an nu pa an hun man dun zan nung ber alo ni tareng mai miswal pa chuan silai tin chungin an tereu tele an poisa kholang ang te peturin avau ta khur maya chuti anin tin lai chuan April chuan athluak lo vorovir ve vatin miswal pa chu aril rulak pen nan alo be boi ngal chara chu vele Justin chuan asilai ken lai chu saktumin aron be ve thut boka amai ro chu van doi thak takin silai chu apuak man tlat mai chumin nuwa chuan Justin chu ni khoshelovin aum zuita ani darkar chan ve nu vela aron har chuak lea ataksa muninga mozata silai kana nu ma alo ma amai ro chu ama ringot ain ngai to thei big lo anupui April mol mai kharil ruwa alian bera ranglu tukin an hoi kwal ngala amai ro chu akia ngalo to hau lo theilovin ain benka nga anupui chu an zong ngal ruwa ya ti chuan le a hlau angein anupui April Barbary chu tuya chuan abok khup zonga omin azuk muta ti chuan muang changin azuk pan hnaya anupui chu aum dana tang chuan athi to ti hairual anilo tuya tang chuan a hnuk chuaka akar dana lama pum pheitumin thei to pan chua amai ro chu ani po a hliamana sat ema wangin a che hlei thei bik lo chuti chung chuan theilovin an nu chu a hnuk troka amai ro chu step te kalalangai le zel sia tingai naom tangang lova ti chuan chanpui tu turzongin anupui chu luikama chuan a hnut chhia ta top mai ani Justin chu kongpui a chuan har satak chungin a han chuang chuak thei shrama motor pakhat lo tlan hi ti dingin 911 call turin alongen topa ti chuan an call don bozuin police lam chu ambulance ne naron thok chuak ngala amai ro chu April chu amaya tak silai ka ni wangin medical team lam tan po anun na chu chan chua rual ani tolo adam chuak zok Justin chu damdoin lama shoi ngal niin ataksa chu anan endik ngal zunga ani po silai ka na nu ma mun li la ya lo ma wangin doctor te chuan man mo takin an zai ngal chu ka zai pon zai lo tling hle ani Justin chu naviau ma se police tamin misol chu zon mu watan du sia thuan an zot fia ngala amai ro chu Justin chuan an mani ron beitu chu tunge ni ala soi thei mai lo ala hlim chon dewa ngai to na mu mal pola pu thei lo waniang tin nu chui tu te lam chuan ari ru put mang tu ro mang te an hriat thiam pui hlea tin achunga thil thleng kha rap thlak ema anupui nu na chan pha bok nen hamhai po ol viau don ani ti hre chiang ber tu te an ni ome chu ba ka zana hi chuan tuipui kam hi athim hian athim mup to thina chu wang chuan miswal chu hriat lo ve thei ania Justin chu demna tur om shan lo
nu chui tu te chuan misual zon na chuan an thok ngal char chara victim bernena tanga eng thu poimo ma hriat turom tak silova chuan poi khoina hmun crime scene atangin bulan han tran chhota amai ro chu tuipui kama chuan eng thil poimo ma han mu chu turom meu lova tui phone te nawin a hmun ma te chu aron chim fai duak mai bok nen Justin an anu pui motor lampana a hnu pheina hnu ma bak thil dang han mu mai turom tlat lo chutia evidence poimo han thur chuanal turom tak lova chuan nusi tu te chuan thil thlen chan ni thei turom te chu anan chui le ta ruk na lam thil ani theyangem ti chu zon lo lang masaberania amai ro chu thil ni thein alang tlat lo an tlereu in bellai zungbun le beng be tele an sanaman to ve tak te chu misual chuan lak sak mia lo maya ruk chet na chu ni se Justin ani khoshelawa mareng lai te khan alo la zung theom sia enge thilom ziani ta engwangin nge eng ma ruk lo chui zelang amai ro chu kan kal thui mai in like khan pele lokila tin he channel lo subscribe lo ni chon khong ni subscribe sak fe ngala notification kai on page one video thar lo chua piang in I first zia thei don ani nu si tu te chuan misual che chan turo mang chu hriat thiam har san ti hlea ruk tur po ni lo tuipui kama le ngal mi nu pa om thle le lai zuk be ngot mai chu thil thleng khat takania wangin han chui zui mai dan tur po an shetameu lo ni chuti angai na shelo takanom lai chuan autopsy result lo chuaka Aprilika chung chu alo phuan na samai hi lo nia chu tui allu tukin atsuap in tuam na azuk ti chiata wanga phuan lo in siam nin autopsy di tu Dr. Steiner chuan asaya chu ti lo ni ta ka chuan misual khan April chu nimhlum tumin tuipui allu tuka chuan a chia phota amai ro chu a thi mai theilo wangin aka phlum ta nin alang chu autopsy result atanga an zel din na le apasal Justin athil sai chu ain mil theita hlek lo mai ani chuan misual pakhatinan mani churon be thutin akap ta nin ain sei khania engwangin nge autopsy result a hian thil dangdai an mu chua Justin hi athilton abikin anupui thina khan ala thong na dewa ngai to na mu mala lamang thelo nge enge omzia ngai nom heavy chodone chuti lai chuan Justin po chuan ma aron son chove zela an mani ron be tu misual melom dan tele apian mangte chu nu chui tu te na chuan a sei chuak ve theita sketch artist nen tangkopin misual pa mel omang chuan an ziak chuak ta ti chuan mi pui mu thei turin milem chuan an pho chuaka base in reporter on lut nem mal hlea nu chui tu te na mal an bozi nuwa an milem zia chulai venga om kumsom thummi David Shui nen anin ang taberin anshia ti chuan David chuan an chui zui ta rinai takin sul nualo nei drop zek mai thakat liam ta mai khan April te nu pato swal to na huna vek hian silai nen me che pakhatari krap mai pialama mi pat me chet na lam hoi zonga moilo taka cheta wangin police ten an lo man to hi lo nia tuna Justin an misual mel ni asoi nen an lo inang heavy le zel bok nen David chu hanrin hlel lo chi zia zang ani talo ti chuan nu si tu te chuan station a kovin tuan an zot fiata amai ro chu David chu in nam noina nei lo thu sein a phana samaya chuta poi khoina thlen hun laia om na po chiang takina soi thei veka a konfi viau mai nu chi tu te chuan a fin fiana turin a credit card an chui ngala poi khoina thlen zana chuan connecticut lama a bial nu nenan lo om dai ani ti an shetheya ti chuan thudika soi nge ani ti a chian ta ka wangin ani chu rin hleli satangin a mingan thai chele tangal ani kopui nen thi chuan atlang puin an nupui pasal te hirin hlel kai ma sapol an nge thina supposing a khuan insurance paisa tele an kopui te ron id wang shima in thana te hi a thlen tam ema wangin April pasal Justin a po chu thuan an zot fi aveta ama saberin an nu pain kar chungchang ten an zota
Justin a chuan an hlim thu le an in kara harsat na eng ma om ngai lo thuin alo changa a mai ro chu chung te chu mi zong in soi thiam na tan an lo man to thina ni wangin nu chu tu te chuan rukin an chui chianga rinai takin Justin a chu alo che jagunda slat mai a tennis khelpui thin Shannon Kennedy nen tennis mai pialama game dang po an lo khel dun ot thina ni ti an mut suak tarup maya chu chuan an kho hoyaron thak danglam ta hlok mai le tu chu te chuan Shannon thu zo fia venge chain an shia a mai ro chu Justin a chuan station a hanin landun chu a she ngang maya Shannon chu thian satlia mai ani thu sein an kesa chuan hnuk lut velo sham turin nu chu te chu angen ngal chung maya investigator lam lain a hlau po le an ring hlel zual sau mai sia boro ka fu chodone tuin le lokang chuta le police ten Justin an chui thu chuan April thian te beng po lo thleng ve ngal thuaya an thian nu thlawang hau ni pa formin an thu hriat te an ron sei chuak vele taboka boruak chu pe hot chho to takani a thian te chuan April khan an pa ngai zong dang nei thui an ti na alo sei chuak to nin an soya chuta meiche pakhat laka lo in thla da ve zeu po alo la ni lo zui kum thumanin nei chung khan Justin a chuan meiche dang panga lai alo crema juice to ni ti te an hre chuak le ta zel maya alo nung thar viau ani nu chu tu te chuan Justin a chu an ring hlel zek to a fin fiana turenga matal an nei thei chuan a bak chu ti dan om thei to mai nan ringa ti chuan district attorney rem ti nain a in an handap ta maktak main Justin a chuan a in chung en digvel chu alo phal ngang maya police te chu thatakin alo dong song vel thlapa thingpui te po alo lum hial mai theni a computer en dikan du thuan soi poin kan ho tu te indu du kha en ro alo ti vel duam ni om tak ani chutia anei tu pa berin phal taka en tir ta ka chuan a hard drive te chu anan copy zunga ti chuan station lama uluk zo ka zir chian turin an la pheita computer analyst Chris Hendrian chung an thil ron hon chu uluk mang tarain an zirta ti chuan le Justin Barbara chuan file delete nei ti a mut chuak tatlat mai chu file delete chu hriat chhuale tumin an met kwal le zeu zewa chu ta le April thi ma kar khat liam ta mai khan rock band lar tak Guns N' Roses hlapakhat I used to love her but I had to kill her kapmangai thina ma se tuna chuan ka thalo ngai ta si ti hla kha alo download in alo delete le ni ti an mut chuak tarup mai amai ro chu hla download wang chuan tol thata hanin pungot chi po ani doni muni le mi poin ram hoi ka ngai zong an tia ghost hunterin an zim hut pha chuang leinem te po ati ve thei tho ome Justin a hian he hlai nalati ema wangin alo download ve te po ani theya a download angai thak zo nuwa a delete le du wangin a delete le tamai te po ani theya hlapakhat wang hanin man ngot chu thilkal phung ani tlat lo chu wang chuan nu chu du chuan fin fiana fia fai fek fokan na nei thei te chuang lova Justin a chu ring hlel viau ma se ma han lak vak ngai na ala chuang lo chutia evidence dang dapa an kual lai chuan April autopsy result dang alo chuak lea chuta tang chuan thil poimo heavy u chuak an mu chuak le tatlat mai nu chu tu ten Justin an kom lai khan anu pui chu miswalin alua vai khat kapin ani po atak sa mun lia akap nin alo soi to tin ni khoshelova om zui thu tele an har chua me chuan anu pui chu tuya ni khoshelova alo om reng to thu te alo soi to boka amai ro chu nga thu soi te chu autopsy result nen chuan ain mil thei tatlat lo April taksa chuan kut thlak na hnu ma enge mo zat mu chuania a king khang ru te a beng bula tele atukhum noya te chuan na takare na hnu ma alo om thua amaya tuyali na chiaria wanga achuap tuam tu lo cheta chungchang kan se kha kan la hre ome
khami wang khan aka tangin thil phuan lo chhuat thu te po kan soi kha khang zong te kha he kut thlak na nu ma hian aron nem nget ta chia bok ani chutia an nu chuina konga lo kuak cholai tak chuan computer analyst Henry po khan ngor takin na lo thok ve chara ani point thil poimo he vi u chuak alo mu chuak vele tarup mai Justin chu sumlama lo tal buai hle ani ti a computer zir chian na tangin a mu chuaka internet stock trading atangin US dollar singa sangriat lai a hlova chu wang chuan leiba lo nga turu tara hi lo nia chu nga barul nan chuan a credit card mangin poisa lo puk chong velea apun na po za somni pakhat lai a lo ni hem mai arab thak lutuk hamlet tin anupui April boral ma thani liam ta mai khan US dollar million ni lai don theina life insurance policy lo ti sakdim diam to ni ti te anan muchuak le ta zela chuta aro khom tu ming anan ena ama Justin Barbara ming nge mai chu alo chuang kal mai Justin a chuan a leibarul nan anupui chu athat tamayem niang ti chu zona poimo tak alo ni ta amai ro chu anthil mu chua zong te chuan chana mu malala pe thei tlat lo maya chu wang chuan aya fin fiana chiang zo kan zona langai cheu ani ti chuan forensic lamin tual thana thlen zana Justin a thomno in bel te chuan an zir chiang velea ultraviolet light manga an endikna Justin a kora chuan silai zen noi engemaw za talo om tlat maya chu chuan an nuchin kong chu aron sa kuak belle ta silai chu ama Justin a chuan a met puak nge nianga a met puak tu miswal chu a hnai chil viau zok a silai berala chu mutorom boxi lova zona wa khirle ta em chutia forensic lamin akoran zir chian mek lai chuan nuchui tu te chuan an document poimo then khatian an highlight le mai maya Justin a thlak an en lain a hliam nei dan chuan investigator te mit ala tatlat mai silai mu pakhat chu akut pha velama atlanga pakhat adara pakhat chu anak nem lai anin pakhat le chu aban buldewa ania silai mu hian atak sa chung le aru vel engma khoi phalo chia chuti rual chuan anupui ve thung chuan silai mu pakhat athi pui der mai si mak ve tak chuani akap tu hi atlo ve shim nge nia nge omzia chuti lai chuan Justin a korazir chiang tu forensic team lam chuan April korpon lo endik vele chara anthil mu chua chu Justin arin hlelna ti zual tu bok alo ni le ta ka hliamani nuwa April nuk son anga in soi si kha April kora chuan thisen farna nu ma pakhat ma om lova ama thom no angei po engma chu tiang omang chu mu turom bok si lo medical expert lam lain April kha ka hlumani nuwa khoi sonani to lo ti an lo fin fia to bok si thilom ziaron lang chho tan ta tin to swal to na huna khan April bek chunga phone pom ve renga engwangin nge police te call nan khan chu mang mai lova midang phone man tura han zon kherle zona watam le tama ma ve o kan chui chuak don nai ti na ni nge yang lo ngak shamang o nu chui tu te chuan Justin a chuan hual chep to tak zetin shein anan chui le tangat ngata ti chuan a topa tual thana man ruat luk zeta hlu fin fiana thaturul tuk an muchuak ta a computer an zir chian na April thi ma thlakat kalta vera tangkhan internet kaltlangin website shanga silai kana zong tele om dinglama ka hian engang takin nge thisen an hlodan ti vel te lo zong kwal na samai hi lo nia a chiang taviau ani ti chuan kumsani pali December thla khan Justin Barbara chu anupui April Barbara tha thu boirin hel thua chuan an manta ani kumsani paruk me thatir tangin trial nei chanania prosecutor te chuan case chuan an shual mum chho chanta April Barbara khan a pasalin ngai zonga nei san thu te
sum lama atal buai na sat zia tele a chet dan lo kholo ta em te chu a sheve veka amai ro chu siam that tumin han be ngel ma se a sot si lo a topa chuan in chen mai lo chu tingai na danga hret tangang lova amai ro chu arin chen vai chuan a life insurance sum zonga khan Justin chuan pakhat ma chana nei ve don si lo leibala chuanga turu mai sia ti chuan a chin feldan thaber nia a hriatin ruaman na asiam chhota ogasi som pasari kumsang ni pani zana anin nei champa phaklom na pualin zanrian ei chuaka amai ro chu april ril ruwa thil dang om theilo zanrian ei na hmuna chuan in thena du thu chu a sei chuak ta hlol maya amai ro chu hemizan takhi justin a point anupui chu thalo tum ve zan chi alo nia ti chuan in la sha thiam om takin chu then na bia thu chu alo dong songa a top nan tin lui kama len dun puya som ta chutia lui kama an kal dun lai chuan april chuan thil diglom ngein a hria a hlawang ngein justin silai ken chu a hmufu ta chu vele atlan chengala amai ro chu justin chuan a sama thamin tuya chuan ni khwa a hriat lo thlengin a hnim zui ta hi akachunga thil phuan an hmu chhuat chan kha ani tareng ani april chu cheturom to lo tia justin chuan a kar lampanin hnuk pheya heng thil then lai veli chuan silai puak alom lo wangin thisen far mutur pakhat ma alom lo amai ro chu justin chuan a thi chian lo a hlau em awangin step chona zona an nu chu da thla ti chuan alua tak mai chuan akap ta sia mai ani anupi ka hlum nuwa chuan misual chet na ang thei ber turin ama le ma chu in kap ve ngala internet lama lo in zirna sa to boka arule atak sa chunga organs poimo te kap chelo turin a chefim khur lea fingpo a in ti viawin arinom amai ro chu nuchui tu ani aya film khur le fing te chu abum thei ta chuang lova an man chuak ta thovani mithiam te chuan mani mel hria thatu reng hi alo bera vai som thum bor vel hi chu an che phel nge ya thil panga vel bak an shazui tongai lo ni in an soya an nu ma fel lo lai le chui zui thena tur nu chia enge motal an nei nge ni in an soi chu tiang chia chuan justin a po hian ti sual lian tak pakhat nei chu Guns N' Roses la lo download kher khani a computer tang khan lo delete ve nge ma se computer analyst den hai chuale an harasat lo ro pui mai sia kha an tu china kong sial tu ma saber alo ni tareng ani ti chuan juni somni paruk kumsang ni paruk khan justin barbara chu anupui april barbari tha thu boya chuan thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura chung thu relania parola chua po phalsak ani don lo ani ole he case chung cha kan ngai daning motal comment section a in soi zui ve leila